Tun tumah chuanin Kaina chanchin kan ngaithla ve leh thung anga, Kaina chungchangah hianin sawi dan hrang hrang hi a awm a. Tam tak chuanin Kaina nupui chungchangah pawh hianin Pathianin Evi leh Adama te a siam ni lo mihring dang hi an awm ve niang tih ngaihdan te hi an nei a. Bible chuan Evi leh Adama te kha mihring hmasa ber ni awmin a sawi bawk si a. Chuvangin Kaina chungchang chu Bible sawi dan ang ngei hi a lo ni zawk ang a tih finfiahna te leh a chanchin chipchiar deuh zawkin sawi kan tum dawn a ni. Chutih rualin Bible anga dik thlap thlap vek chu a ni lo ang tih chu hre hmasa ta ila tha awm e. Kaina chanchin han tih mai chuanin a huam zau viau thei a, Kaina tih kan sawi ruala lo lang tel ziah thin chu Abela hi a ni a. Kaina leh Abela hi Bible atanga kan en chuanin an chanchin hi chu kan hre theuhin a rinawm a, Adama fapa te an ni a, Kaina chu lo neitu niin Abela chu beram vengtu nia. Nikhat chu Pathian hnenah inthawina hlan turin an inbuatsaih a, Abela chuan a beram rual zing ata a piang hmasa ber atangin a thau tha tha a rawn la a, Kaina erawh chuanin a lo a mi a thlai thar a rawn la thung a. Pathian chuanin Abela thil hlan chu a pawmsak a, Kaina erawh chu a pawmsak ve lo thung a. Chumi vang chuanin Kaina chu a thinrim em em mai a, a nau Abela chu lovah hruaiin a tihlum ta a ni. He thawnthu hi uluk taka zir chuanin thil tam tak kan hmu thei a ni. A hmasa berah chuanin an hming chungchang hi i lo sawi dawn ta ila. Kaina leh Abela tia kan hriat hi Greek Septuagint kum 2000 chuang zeta upa Hebrai Bible atanga Greek tawnga lehlin a mi anga dah a ni a. Septuagint-ah hianin Kain leh Abel tiin a dah a. Mizo Bible-ah erawh chuanin Mizo hmingah chuan mipa hming tawpah a a awm a, hmeichhe hming tawpah erawh chuanin i a awm thung a. Chutiang zul zui chuanin Kaina leh Abela tiin a dah ve thung a. Hebrai tawngah chuanin Kain tih leh Havel tih a ni thung a ni. Kain tih thumal hrim hrim hi Thil eng emaw nei ta sawina a ni mai a, chu chu Evin Genesis bungli chang khata sawi angin Lalpa tanpuiin mipa ka lo nei ta a tih chiah reng kha. Tin, Havel tih hi chu tih ruah tur lo ruak ta emaw sawina a ni a, Book of Jasher kan en chuanin bung khat chang 13 ah chuan hetiang hian kan hmu a. A dang hming chu Abel-a a sa a, Engmah lovah he leiah hian kan lo awm a, engmah lo bawkin lak bo kan ni leh ang, a ti a, tih kan hmu ni. Hebrai tawnga hming tih hi Sem tih a ni a, a ngial anga la hrilhfiah chuanin thawk theihna, nunna emaw, mizia, nungchang tihna a ni a. Hebrai ngaihtuahna atang chuanin hming te hian a putu mizia leh nungchang a ti lang thei a. Mizoten hming kan insak dan kalphung nen pawh hianin a inzul hle awm e. Entirna atan, hmanlai pasal tha savawm sat hlumtu khan fapa neih chuanin a hmingah a savawm sah hlum chawiin vawm sat a ti sa ta a. Chutiang deuh bawk chuanin Hebrai tawnga Kaina leh Abela hming hianin an mizia leh nungchang tarlanna tukverh a ni thei awm e. Kaina chu neitu, thil eng emaw neitu a nih laiin Abela erawh chuanin engmah a nei ve lo a. Hei hi thil mak tak leh awi har tak niin kan hre mai thei a, a chhan chu Abela chu mi tha tak leh Pathian thu awi zawk leh Kaina chu mi sual niin kan lo hre theuh sia, amaherawh chu thil hriat thiam harsa lo tak a ni thung a. An hming khan an mizia a tarlang tih anga kan chhut chuanin Kaina chu mi ze langsar tak nei, nungchang langsar tak nei a ni a, Abela erawh chu chutiang ni lovin nungchang langsar nei lem lo leh Thu awih thei tak a ni thung dawn a ni. Tin, thil mak deuh mai a la awm a, mi tam zawk chuanin Jakoba leh Esava hi phir an ni tih chu kan hre theuh ang a, chutiang bawk chuanin Kaina leh Abela hi phir an ni thei tlat a ni tih hi a ni. Bible kan chhiar chuanin Genesis bungli chang khat atanga chang hniah khan hetiang hian kan hmu a, Tin, Adama chuan a nupui chu a pawl a, tichuan a rai a, Kaina a hring a, Lalpa tanpuiin mipa ka lo nei ta, a ti a. Tin, a nau Abela a rawn hring leh a. Tin, Abela chu Beram vengtu-ah a awm a, Kaina erawh chu leilettu-ah a awm tih kan hmu ni. Nau a pai thu hi vawi khat chiah kan hmu a, mi pahnih an piang thung a ni. Hetah hianin Abela a rawn hring leh a tih a, leh tih hi Hebrai tawngah chuanin Yashav tih a ni a. Belhchhah tihna a ni mai a, Kaina a pian hnu khan Abela a rawn pian belh ve tihna a nih chu. Tichuanin, Kaina leh Abela chu phir an lo ni thei tihna a nih chu. Book of Jasher-ah chuanin hetiang hian kan hmu bawk a. Tin, a fa hmasa ber chu a hmingah Kaina a sa a, Lalpa hnen atangin mipa ka nei ta, a ti a. A dang leh chu Abela a sa a, tih kan hmu bawk a ni. Book of Jasher atanga thlir phei chuanin phir ni ngeiin an lang a, a indawtin an piang nghal niin a hriat thei a ni. Chutih rual chuanin Book of Jubilees ve thung chuan hetiang hian a record thung a, Tin, Jubilee pahnihna, chawlhkar thumna, Anno Mundi 64 atanga 70 inkarah Kaina a hring a, chawlhkar lina, Anno Mundi 71 atanga 77 ah Abela a hring bawk a ni tih kan hmu a ni. Book of Jubilees atanga kan thlir chuanin an inkarah hian kum thum chuang a tla thei thung a. Jubilee kum chhiar dan hi sawi fiah lawk ta ila. Hebrai ho kum chhiar dan hi chawlhkar kum tiin a sawi thei a, hetiang chhiar dan hi Bible-ah pawh kan hmu fo thin a ni. Leviticus-a Lalpa hun biruat kut chungchangah pawh khan hetiang hi kan hmu a, Paul kut tia Mizo Bible-in a dah Shavuot pawh kha Hetiang deuh hian chhiar a ni a, Kalhlen kut ni hnihna atanga chawlhkar sarih a ral chiah khan Shavuot, keinin Pentecost kan tih hi, kha kut kha an hmang thin a ni. Tichuan, Jubilee kum chhiar dan chu chawlhkar kum pakhat zelah khan kum sarih a awm a. Chawlhkar kum sarih zel a zawh khanin Jubilee khat tihna a ni a. Jubilee khat chu kum 44 tihna a ni a. Kum 44 a ralin a kum sawmngana kha Jubilee chu a ni. Kum sarih a ral zel khan chawlhkar kum khat a ni. Kan hriatthiam theih nan table hi lo en ta ila. Table kan en chuan kan hrethiam thei mai awm e. Book of Jubilees atanga kan hmuh dan chuanin Kaina kha Jubilee pahnihna chawlhkar thumnaah a lo piang tih a nih kha. Chu chu Anno Mundi 64 leh Anno Mundi 70 inkar tihna a ni a, Book of Jubilee record a ni a. Chutiang a nih chuanin Evi leh Adama pawh kha Eden huanah khan rei tawk tak an cheng tih chu a hriat theih awm e. Eden huanah khan kum 60 chuang chu an cheng mai thei a. Adama siam a ni atanga kum 60 chuang a lo ral khan Kaina a piang a, chu chu Anno Mundi 64 hnu lam tihna a ni a. Chu chu khawvel kum chhiar dan pangngai ang chuanin BC 3699 leh BC 3692 inkar vel tihna a lo ni a. Tin, Abela kha chawlhkar lina ah a piang a ti bawk a, chu chu Anno Mundi 71 leh Anno Mundi 77 inkar a ni a. BC 3691 leh BC 3686 inkar vel tihna a lo ni bawk ang. Tichuanin, engtik hun laiin nge Pathian hnenah khan thil hlan an hlan tak tih chu zawhna awm thei a lo ni ta a. Bible-ah chuanin engtik hun nge a sawi lo va, Book of Jasher pawhin a sawi lang hek lo. Tlema an lo puitlin deuh hun a nih ngei chu a rinawm a, a chhan chu hetiang halral thil hlan hlan tur hianin chhungkhat pa ber emaw, hotu ber emaw an ni thin a. Entir nan tui let a zawh khanin Nova chuan an chhungkaw aiawhin maicham a siam a, halral thil hlan a hlan a, chutiang bawkin Abrahama pawh a fapa nen inthawi turin an kal tih kan hriat kha. Khatah pawh khanin a fapa kha hlan tur a tih ni lo sela chuanin a fapa kha hruai tel a ngai chuang lo ni. Chuvangin halral thil hlan hlan tur hianin chhungkaw hrang chang tawh an ni tlangpui thin a. Heng hun lai hianin engtin nge an tih erawh chu kan hre pha chiah chuang lo na a, chhungkaw pa ve ve an ni tawh in a rin theihna chen a awm a ni. Tichuanin Book of Jubilees sawi dan anga kan chhut chuan Adama kha kum 64 a nih hnuah Kaina a hring tihna a ni phawt a. Book of Jubilees hianin chiang takin a chiah chiah a sawi loh avangin Adama kum 64 a nih atanga kum 70 a nih inkarah Kaina hi a piang tih chauh hi kan hre thei a ni. Kum 70 a pelh khan Abela a piang ve leh bawk a. Book of Jubilees sawi dan chuanin tin Jubilee pathumna chawlhkar hmasa ber Anno Mundi 91 105 inkarah Kaina chuan Abela chu Pathianin a thil hlan a pawmsak bik avang leh a thil hlan a pawmsak ve lo vangin a vaw hlum a tih kan hmu a. Chutiang a nih chuanin Gregorian calendar ang chuanin BC 3663 leh BC 3657 inkar vel tihna a ni a. Book of Jasher record anga kan chhut chuanin Kaina pawh kum 35 chuang a ni ang a. Abela pawh kum 30 vel bawr a lo ni tawh tho dawn tihna a ni. Tin, Phir an nih theihna remchang kha a awm bawk avangin kum 40 vel dawn ve ve pawh an lo ni thei bawk a. Chuvangin nupui neia indang rual chu an ni tawh tho a ni. Bible kan en chuanin, Tin, Adama chuan a nupui chu a pawl leh a, tichuan ani chuan fapa a hring leh a, a hmingah chuan Setha a sa a. Pathianin Abela aiah chi thlah dang mi ruat sak ta, Kaina chuan amah chu a that ta si a, a ti a, tih kan hmu a. Setha a lo pian hianin Adama hi kum 130 a ni tawh a, chu chu Gregorian calendar anga chhut chuanin BC 3632 tihna a ni a. Tichuanin Abela aiah chi thlah dang tih hianin Abela khan nupui a nei ngei tawh a niang tih a rin theih ta a. Bible kan en chuanin Genesis bung 38 ah khan Judah chuan fapa pathum a nei a, Era, Onana leh Sela te a nei a. Era tan khan Judah khan nupui a neihsak a, a hming chu Tamari a ni. Nimahsela, Era chu Lalpa mithmuah misual a nih vangin Pathianin a tihlum a. Genesis bung 38 chang riat kan chhiar chuanin Judah chuan a fapa Onana hnenah khanin a u nupui kha a neih tir leh a, tichuan, I u tan chi thlah sak rawh a tih thu kan hmu a. Hmanlai Hebrai mite khanin an fate kha an thih chuan an nupuite kha an fapa naupang zawkte kha an rochun tir thin ve reng a ni. Chuvangin Genesis bung li chang 25 a Abela aiah chi thlah dang a tih pawh hi Abela tana chi thlah saktu tur leh Abela nupui ro chuntu tur sawina a ni thei tlat a ni. Zawhna awm thei ta chu Abela leh Kaina chuan nupui an lo nei tawh nih si chuan khawi a mi nge ni ang? Kaina leh Abela te bak kha Evi leh Adama khan fa an neih thu kan la hmu si lo va tih hi a lo ni ta a. Chu bakah chuanin Kaina leh Abela chungchanga tual thahna hmasa ber chungchangah pawh hianin hetiang zawhna hi a awm thei bawk a. Han bih chiang leh ta ila, Bible-ah chuanin Kaina leh a thil hlan chungchang hi lo a mi thlai rah a nih thu kan hmu a. Abela thil hlan erawh a beram rual zinga piang hmasa zinga a thau tha tha a nih thu kan hmu bawk a. Pathian khan inthawina thil hlan tur chungchangah khanin chutiang chu inhmang tur a ni tiin ran emaw thlai emaw duh bik a nei thu a sawi lem lo va. Bible hianin engvanga Kaina thil hlan kha pawmsak ni ve lo nge a nih a sawi lang chuang hek lo va, a pawmsak loh thu a sawi ringawt mai ni. Book of Jasher kan en chuanin bung khat chang 14 tanga 16 ah hemi chungchang hi kan hmu a, hetiang hian. Tin, kum rei lo te a lo ral chuan Lalpa tan thil hlan tur an rawn la a, Kaina chuan a lo ata thlai rah a rawn la a, Abela erawh chuan a beram rual zing ata A piang hmasa leh thau tha a rawn la thung a. Tin, Pathian chu Abela lam a hawi a, vana Lalpa hnen ata mei a lo chhuk a, a thil hlan chu a kang ral ta a. Tin, Kaina leh a thil hlan erawh chu lo ata thlai rah chhia chhia te Lalpa hmaah a rawn lak avangin Lalpa chuan a hawi lovin a duh lo va. Chumi vang chuanin Kaina chuan a unaupa Abela chu a haw ta em em a, tihhlumna tur remchang a zawng ta a tih kan hmu a. Book of Jasher-in a sawi dan ang chuanin Kaina hi mahni hmasial tak a nih hmel a, tin sakhaw mi tak a nih hmel loh bawk a ni. Pathian tan pawh khanin a thlai thar tha pawh pe phal lovin a chhia chhia a pe a. Khami vang khanin Pathianin a pawmsak lo niin a rin thei ni. Bible atanga teh ve thung chuanin mihring sualna thawi tur chuanin thisen chhuak lovin ngaihdamna a awm lo tih hep raiziaktuin a lo ziah ang khan ran thisen hmanga inthawina a hlan loh vang pawh a ni ve thei tho bawk awm e. Tichuanin tihhlum tuma hun remchang melh ta chuanin a tihlum ta a ni tih chu kan hre theuh awm e. Chutah chuanin Pathian hremna a lo thleng ta a. Lei, i kut ata i nau thisen dawng tura a ka lo angtu ata hi an chhe dawng i ni ta. Lei i leh pawhin a thatna chu a pe phal tawh lovang che. Leiah hianin tlan bo leh vak vai i lo ni tawh ang, a ti a tih kan hmu a. Chu chu Kaina khanin nasa a ti em avangin Pathian hnenah khan hetiang hian a sawi nih kha. I mi hremna hi a nasa em a, ka tuar zo lovang. Ngai teh, nangin vawiinah hian lei chung ata mi hnawt chhuak ta si a. I mit hmuh phak lovah thuh rukin ka awm dawn ta a, leiah hianin tlan bo leh vak vai ka lo ni dawn ta si a. Tichuan, heti hi a ni ang a, tu pawh mi hmu apiangin mi that mai ang, a ti a. Pathian chuan Kaina thattu apiang chu a let sarih a phuba laksak a tiam ta nghe nghe a ni. Chu bakah, Miin amah an hmuh a an thah loh nan a chhinchhiah ta nghe nghe nih kha. Tichuan, helaiah hian zawhna awm ta chu, Tu pawh mi hmu apiang chuan mi that mai ang tih hi engvanga sawi nge nih? Tu mi dang nge lo awm ve tawh ang tih hi lo ni ta a. Kan sawi tak ang khanin Kaina leh Abela hian nupui lo nei tawh ta se, tute nge an nupui te chu tih zawhna nen khan chhanna thuhmun thei tur tho an ni. Tichuan, chu lo pawh chu hmuh tur dang a la awm a. Kaina kha a tlan bo ta a, khawchhak lama Nod ramah a inbeng bel tih kan hmu a. Heta Nod tih pawh hi Hebrai root a awmzia ah chuanin vak vel, vak vai tihna a ni mai a, a awmzia ni berah chuanin khatia Pathianin a hnawh bo takah khanin a vak vel a, khatiang khanin Eden chhak lamah khan a vak vel a, chutianga vak vela khawsa chu a nih vangin Nod tih kha rawn lang ve nia sawi a awm bawk a ni. Tichuan chutah chuan Genesis bungli chang 70 ah chuan Kaina khan a nupui a pawl thu kan hmu ta a. Tam tak chuan nupui va nei niin an ngai thin a. Mahsela, Bible-a a lan dan chuanin a nupui neih sa kha a pawl thu zawk a ni a. Chuvangin kan sawi tawh ang khanin a tlan bo hma atangin nupui a lo nei tawh a ni tih a rin thei ni. Chutiang bawkin Abela pawh khan nupui a nei tawh bawk niin a ngaih theih ta a ni. Tichuan zawhna awm ta chu hetiang hi a lo ni ta a. Kainan amah that thei tur nia a ngaih midang a hlauh em em te kha tute nge? Tin, Kaina leh Abela te khan nupui an nei a nih si chuan tute nge an nia, khawia mite nge tih hi a lo ni ta a ni. Tichuan, mi tam tak chuan Adama hi mihring hmasa ber a ni lovang tih ngaihdan hi an nei hlawm a. A bikin Abrahama atanga sakhua lo piang heng Islam, Judaism leh Christianity tih loh sakhaw dang rin danah phei chuan Adama hun lai aia hma daihah hianin khawvelah mihring an lo awm daih tawh a, civilization changkang tak tak a lo awm teuh tawh a ni. Tunlai khawvel thiamna atanga mithiamten an zir chiannaah pawh hianin Adama hun lai aia hma daiha mi thil tam tak an hmu chhuak thin bawk a ni. Hmanlai mihring ri ruang an tih fossil tam tak phei chu Kum nuaih eng emaw zat liam ta mite an ni hlawm a, heng atanga a lan dan phei hi chuanin Adama te hma khan khawvelah hian mihring an lo tam tawh hle niin a ngaih thei a ni. Bible kan chhiar pawh hianin Adama awm hma hian mihring reng reng an la awm loh thu emaw a ziak hran lo va, an awm tawh thu emaw pawh a ziak lem chuang bawk si lo a ni. Kum 1695 khan French mi Isaac La Prairie chuan A theory a ti chhuak a, Adama hi Adama hma a thlahtu bul lo awm tawh te atanga lo piang a ni a, chu mai ni lovin Pathianin vaivut atangin a siam tih ai chuan hei hi a rinawm zawk a ni. Tin, Kaina nupui leh Kaina khawpui dina chengte pawh hi Adama hun hma a mite thlah an ni, tiin Adama awm hmaa mihring lo awm tawh a rin thu a sawi a. Kum zabi sawmpariatna leh sawmpakuana lai vel khan Mi ngo leh mi ngo ni ve lote chungchang an thlir dan a danglam em avangin Kristian thenkhatte chuan mihangte chu Adama thlah ni lo, a hrana siam niin an ngai a. Hetiang pre-Adamism an tih hi polygenism, chu chu thlahtu pakhat aia tam mi hrang hrang atanga lo piang chhuak leh thlahtu thuhmun vek kan ni lo tih rinna emaw a nih loh leh hnam hrang hrang anga siam sa anga rinna hi a ni tlangpui a. Pre-Adamism theory atang hianin gap theory an tih mai, Genesis bung khat chang khat leh chang hnih inkara thil thleng ni theia an rin te pawh a lo piang a. A tira Pathianin lei leh van a siam kha chang hnihah khanin a chhe ta ringawt a, engvanga chhia nge a nih ang tih chhui zuina theory a ni ber ang chu. Chutah chuanin Adama awm hma hian khawvelah hian thil siam an lo awm tawh a. Chung thil siamte chu eng emaw avangin tih boral an lo ni ta a, chu chu Genesis-a Pathianin ni ruk chhunga a siam zinga tel ve lo, tui leh thim lo awm sa kha chu khawvel hmasa hremna chu a ni ang an ti a. Khawvel hmasa chu tui letin a hrem a, chu khawvel a hremna lo chhe ta chu Adama tan khan a siam thar leh a ni tih theory a ni ber mai. Chung Adama hmaa thil nung emaw, mihring emaw lo awm tawhte chu Khawiah emaw dam khawchhuakin an lo inthlah pung ve leh nia ngai an awm bawk a ni. Kum zabi sawmhnihna chho vela Darwinism an tih mai, Theory of Evolution, a rawn lar chhoh khan mihring ang chi fossil hlui tak tak nia an sawi an hmuh chhuah chhunzawm zel avangin Evangelical tam tak chuanin Theistic Evolution hmangin an pawm rem ta mai a. Theistic evolution kan tih chuanin Pathian awm ring chunga evolution pawm tho si a ni ber ang chu. Chutiang zinga Neo-Evangelical pakhat, London-a cheng John RW. Stott chuan, Evi leh Adama chanchin ka pawm dan leh Adama awm hmaa hominid chi tam tak hi kum sang tam tak an lo awm daih tawh tih ka rinna hi a inkalh lo ve. Pathianin chutiang zinga pakhat atang chuan Adama hi a siam a ni tih pawh a ngaihtuah thei a ni. Chutiang zinga thenkhat chu Homo sapiens in lo tih te pawh hi a ni thei ang, a ti ni. Heta hominid a tih hi mihring thlahtu nia an sawi zawng family ho sawina a nia, entir nan apes kan tih te, gorilla kan tih ang chi te hi ni. Tin, Homo sapiens chu mihring scientific name a ni tih chu kan hre awm e. Chutiang chuanin mi tam tak chuanin Adama hun hma hian mihring dang hi an lo awm tawh thin niin an ring a ni. Tichuanin Bible pawn lam atang leh science lam atanga mifing tak tak ten leilung upat dan an chhutna atanga thlir chuanin khawvelah mihring dang engemaw zat an awm tawh lai khan Pathianin Adama chu a siam ve chauh niin a lang thei a. Tin, Bible-ah lah hianin Adama hmain khawvel hmasa an tih hi a awm leh awm loh lah chu a sawi chuang bawk si lo va. Heng mithiam tam tak chhut dan leh khawvel mifingte thlirna atanga chhut chuanin Kaina tan khan midang han hlauh tur leh amah hmu apiang chuan that thei mai tur anga a ngaih te kha an awm thei dawnin a lang a ni. Tin, lei veivut atanga mihring hmasa siam a nih chungchang Bible thu chiang tak pawm thei lo Evangelical te chuan Bible in khawvel pum huat tui let a sawi pawh hi an pawm lo fo thin a ni. A chhan chu kum mak ta duaih tam tak lo awm tawh fossil layer an tih. Lei chhungrila ruang am la awm ang chi te hi khawvel pum tui let avanga lei chhunga lo inphum ta niin an ring thei lo a ni. John Stott-a bawk khan heti hian a ziak a, Tui let khan chim zau viau mahse khawi emaw huam chhung bik chhiatna ni berin a lang tiin. Tichuanin, khawvel thiamna leh science lam atangtea khawvel upat zawng chhutna atanga thlir chuanin Adama lo awm ve hma daihah mihring an lo awm tawh mai ni lovin hnam changkang leh civilization ropui tak tak an lo awm tawh a. Kaina tan hlauh tur mihring dang leh an unau tan khan nupui tur kha chu an vang lovang tih mai awl deuh tur a ni ve reng a ni. Kawng lehlama thlir chuanin hetiang zawnga rinna leh Adama hmaa mihring lo awm tawh anga rinna hian Bible a kalh ve tlat thei si a. Bible chuan Adama sualna vangin khawvelah thihna a lo awm thu leh chumi vang chuanin Adama thlahten thihna chu an tuar zel thu min zirtir a. Chutiang a nih chuanin Adama hmaa mite kha engvanga thi thei ni ve si nge an nih ang tih te leh thil dang tam tak zawhna a lo awm thei ta a. Chuvangin Bible nen a inmil thei chuang lo ni. Chutianga Adama chu mihring hmasa ber a ni tih kan pawm a tul si chuan Kaina nupui te, Kaina in a hlauh em em te leh Kaina khawpui dina mi cheng te kha tute nge ni ta ang tih bawk hi zawhna chu a lo ni leh ta a ni. Sawi tawh ang khan Bible khan Eden huanah khan engtia rei nge an chen tih a sawi lo va, Kaina leh Abela pian kum lah a sawi chuang hek lo. Bible pawn lam thuziakah erawh chuan sawi tawh angin chiang lo ruai chuan tarlan an ni ve tho a. Chu erawh Bible anga pawm bur chi a ni angem tih chu zawhna awm thei tak a ni. Bible-a kum chhiar theih kan hmuh hmasak ber chu Setha pian atangin a ni a, chu chu Adama kum 130 a nih kum a ni a. Adama hi khawvel siam a nih atanga ni ruknaah siam a nih vangin Adama kum leh khawvel kum intanna chu thuhmun a lo ni thei ta a. Tichuan, khawvel siam a nih atanga kum 130 a lo ral khan Setha a lo piang tihna a ni a, Setha pian hma daih hian Abela a thi tawh bawk a. Setha pian hma lam hi chu engtik kum nge tih hriat a harsa hle a. Bible-ah chuan Kaina leh Abela chiah nau piang record kan hmu a, chuvangin kan buaina ber zawhna pawh kha awm thei a ni ta reng a ni. Juda ho lehkhabu Midrash an tihah chuanin Kaina chuan phirpui hmeichhia a neih thu leh Abela pawhin phirpui hmeichhia a neih thu kan hmu a, chung an phirpui ve ve te chu nupui atan an neih thu min hrilh bawk a. Ngaihdan pakhat atang chuanin an farnu pathumna lo piang chu nupui atana neitu zawk nih an inchuh avangin Kaina khan Abela kha a that niin an sawi a. Heta tanga lan dan chuanin Adama hian fanu pathum leh fapa pahnih chu a nei ta phawt mai tih chu a lang a. He thu nemnghehna ni awm fahran hianin Book of Jasher kan chhiar chuanin hetiang hian kan hmu bawk a. Adama chuan a nupui Evi chu a pawl a, tichuan fapa pahnih leh fanu pathum a hring a. Tih kan hmu leh bawk a, chuvangin farnu chu an nei ngei a nih hmel a ni. Heng an farnute hming hi Book of Jasher hian a tarlang lem lo va, Book of Jubilees erawh chuan hetiang hian a sawi thung a. Chawlhkar ngana Anomundi 78 atanga 84 ah fanu Awan a hring a. tih kan hmu a. Book of Jubilees bungli changkhatah hianin Kaina leh Abela leh an farnu Auan pian thu a inziak a. Tin, bracket-ah note a awm a, chutah chuanin fanu dang Azura pian thu leh Kaina chuan Auan chu nupuiah a nei a, Setha pawhin Azura a neih thu a tarlang bawk a ni. Tichuan, heng Judate lehkhabu atanga lan dan chuanin Kaina leh Abela te lo pawh kha fanu dang an nei tih kan hmu a. Tichuan, an farnu te kha nupui atan an nei tihna a ni a, heng hun lai hian mahni farnu te nupui atana neih hi thil thiang lo a la ni lem lo bawk a ni. Genesis bungkhat chang 28 kan en chuan Pathianin mihring a siam hmeichhia leh mipa te hnenah khanin chi tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula tiin mal a sawm a, anni pahnih chauh a siam si a, An fate tan chuan chi thlah pung zel turin an farnu te nupuiah an neih mai kha a tul tlat a ni. Tin, Mosia dan kan tih Pathian dan bawhchhia te hremna leh inawpna dan tam tak, dan bua ziah ho kha heng hun lai hian a la awm lo va. Mosia hun thleng khan mahni lei chin hnai nupui pasala inneih kha Hebrai mite khan an ching hle tih chu Isaka nupui atana Rebeki te, Jakoba nupui atana Rakili te unau te, leh a dang tam tak atang khanin a hriat theih awm e. Tin, hetih hun lai hrim hrim hian Pathian dan erawh chu a awm tih chu Kaina-in a nau Abela a thah thuah khan a chiang em em thung a. Johana thawnkhat bung thum chang lia tu pawh thil ti sual apiangin dan a bawhchhe thin. Sual hi dan bawhchhiatna a ni si a, a tih ang khan tual thah kha chu sual a ni tlat si nih kha. Chuvangin bawhchhiat tur dan a awm loh chuan sual chu a awm thei lo va. Eng thil pawh ti ila sual a ni dawn lo a ni. Paula pawhin Rom bungli chang 15 ah dan awm lohna ah chuan bawhchhiatna pawh a awm lo tih te, Rom bung sarih chang riat ah dan awm lo chuan sual chu thil thi mai a ni tih a sawi a nih kha. Mahsela tualthat chu den hlum tur tih ang chi te, mahni lei chin hnai neih khapna ang chi te kha chu a lo awm lo va. Paula vekin Rom bunga chang 13 ah Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sualah ngaih a ni lo, tiin a sawi a. A awmziah chuanin khawvelah khan Mosia hnena Pathianin inawpna dan leh dan bawhchhia hremna dan, denhlumna dan ang chi te kha a pek hma khan khawvelah hian Pathian dan bawhchhiatna, tualthah, milem biak, uirena te kha a lo awm tawh a. Nimahsela, khatiang ang chi kha hrem nghal Sual a nih ang taka rorel sakna kha kalpui a la ni lo a ti ni ber mai. Chuvangin kan topic ber lai, mahni lei chin hnaite nupui pasal atana neih khap pawh hi Mosia hnu lampang atangin a ni. Chuvangin Kaina hun lai erawh hi chuanin khap a la ni lem lo va, Pathianin inthlah pung tura mal a sawm tawh te an nih miau avangin an farnute nupuia neih kha chu an tih mak mawh a ni thung a ni. Tichuan, heng an farnute hi engvangin nge Torah hian an hming emaw pawh a tarlan si lo tih zawhna hi thil awm thei tak a lo ni a. Torah hian hruaitu langsar tak tak te emaw, Bible-a chanvo pawimawh nei leh tul bik ang chi lo kha chu a tarlang lem lo va. A chhan chu mihring zawng zawng chanchin record-na bu a ni lo bawk a ni. Genesis bunga changli kan chhiar chuan Setha a neih hnu chuan Adama chu kum zariat a la dam a, fanu leh fapa dangte a nei a. tih kan hmu a, hetah hian engzat nge a sawi lova, fanu te leh fapa te kha a ngah viau ang tih chu a rinawm a, Setha a neih hnu pawhin kum zariat a la dam a, chi thlah pung tura malsawm tawh a ni bawk si nen, kum zakua 30 a dam a. Kum engzat thleng nge fa a nei ang tih chu kan hre lo va, Pathian meuhin chi thlah tura mal a sawm tawh hian fa tam tak a nei ang tih chu rin a harsa lo a ni. Kum 130 a niin Setha a nei a, Setha neih hma hian Kaina leh Abela chiah a nei tih a sawi lo va, Kaina leh Abela chungchangah Torah hian chhui zui bik a nei avangin anni pahnih chanchin a tarlang a. He mite pahnih bakah hian fa dang pawh a lo neih teuh thu Genesis bunga changlia kan hmu leh a ni. Setha leh Kaina leh Abela chiah hming tarlan ni mah se, tarlan ve loh hi a tam zawk an ni si a. Kum 130 a niin Setha a hring a, Book of Jubilees atanga chhut pawhin kum 64 a nih hnu atangin fa a nei tan anga chhut pawhin an piang fe hmanin a rinawm a ni. Book of Jubilees in a tarlan angin Abela kha Anno Mundi 99 atanga 500 inkar vel bawrah a thi a, Kaina pian Anno Mundi 64 atanga 70 atanga chhut chuan kum 35 chuang a liam hman a, Setha pian thleng phei chuan kum 70 dawn a lo liam hman a. Kaina pian leh Setha pian inkarah hian Bible-in an hming a tarlan loh. Genesis bunga changlia Adama fate zinga chhiar tel ni si, eng zat nge piang ang tih chu chhut tham a lo ni ta a ni. Hmanlai kan pi leh pute hun lai pawh khanin kum 60 vel an nih chuan fa an nei mang tawh lo va. Chuvangin kum 18 atangin kum 50 vel thlengin fa an nei thin angin chhut ta ila. Khang hun lai pawh khan unau sawm chuang te an ni thin a. Kum 32 chhung vela nupa tuak khat atanga nau piang sawm chuang an awm theih chuan kum 70 dawn chhung khan chi thlah tura malsawmna dawng tawh nupa khan fa chu an hring hnem viauin a rinawm a. Khang an fate khan an hring leh nual hman bawk anga Setha a pian pawh khan Adama khan tu a nei nual tawhin a rinawm a ni. Sawi tawh angin Setha hming hi Torah-in a tarlan chhan ber ni a lang chu Abela aiawha chi thlahtu tur a nih vang niin a lang a. Abela kha chi thlah hman lova thi a nih miau avangin Abela chi thlah saktu tur atan Setha kha a lo lang niin a lang. A chhan chu Adama fa dang, Genesis bunga changlia mi, Setha pian hma mite kha chuan an kawppui tur an neih theuh vang pawh a ni thei a. Chutiang a nih chuan Abela'n a thihsan nia lang thei. Kan sawi tawh anga nupui a lo neih tawh si kha Setha hian a rochun dawn tihna a lo ni ta a ni.